keiti chu room pakhat abang po abik taka siama chuan aron har chuak lol maya a hming le ani na engma hrelovin a hriat na zong zong a hlowa a kut zung tranga chuan zung bun abun na thla langin tu chi ange ani a in hre chuak zo lova pon lama chuan thom hria in a hlau viau le nga la zona hlira khatin tu chi ange ani a in zot mol mola like chu rom phezok zokin meiche om nem tan chuan a omna hmun chu hlouna hmun ani ringot mai room pona chuan chuakin thom a hria a thom hriat na lam chu panzelin midang ama ang chia tang ve a hmu chuak ta tlangwal pakhat a hmu chu tak chu atana kongkhar hon sakin jack ania jack po chuan engma hrelovin khoi hmuna nge an om an hrelowa an omna hmun chu uluk taka endikin kiltin an hruta gate pakhat in kaltlat omna chu thlengin an tumlo deuin tang dang Charlie le Stacy an hmu chuak le ta ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shram ang u Charlie atenen anin biak rep nu chuan an mani ang thowa engma hrelo an lo ni ve a an ming an hriat lo ba ka an hriat na an hlo veka an omna hmun tak ngial po hrelovin zona an nga hlom viau maya engwanga tange an ni hre chuak tur chuan an omna hmun chu daidar an tuma gate a in kaltlat awangin anin po theisi lova mani hmun thawa an omna hmun chu endik an tum don ta ani an omna hmun chu an fangkual tran ta keiti le jeka chu room pakhata hian lutin kuang ang deuh mai mi hring ngai sakna ti hriat tak hi an hmu chuaka angai na hrelo taka an en lai chuan ram sa ram thom rap om zet thi an hre theya mani mingpo hre chuak zo lo tan chuan ngai thatna chi zia zang ani to lo Charlie le Stacy te pon an omna hmun chu an fangkual ve zela lekha buda na hmun chu mu chuakin blackboard a chuan thil in ziak an hmuwa blackboard a thil in ziak chu an hriat thiam lo baka an ni na tak ngial po an hre chuak zo lova malam pana an kalzel lai chuan ram sarap om taka ram thom an hrele nga la hlauna hian an thawa manin an kaiza asai ngat mai anwa taka chuan in hnuai lama chuna hmun chu an hmu chuaka a thim vek baka arim chheviau le nga la Charlie chuan chu du in Stacy chuan a hlau viau maya Stacy chu nemin in hnuai lama chuan an chuka an chu taka chuan engron om le in meiche pakhat tuya cheng hi an hmuwa angai na hrelo tak chuan an en dun ta ani tuya lo cheng nu chu ambarini in ama en thareng tu an om ti a hre chuaka min en thareng lovin ron chuak ta cheuti in atong chuaka Charlie te chu chuakin ambari chuan kan thivek don ti in ala soi thai zuya Charlie te chuan zo du an nga tak zet ambari chuan a in hak tur thu hrilin le hoi turin an nge na Charlie te chu le hoin a in thlaka ambari hlim kha chuan mai mom ang tak hlim kha lo che ve hi mu in a hoilet vata nima sela engma mu tur om lovin mak ati viau maya Stacy chuan engma mu thei ve lovin Charlie chuan ambari hi tu chi ange ani hriat chu atum ta ani keiti le jeka chuan le pakhat mu chuakin ta chuan mi pakhat hi alo oma an mi mu pa chu pan ngal vatin nunna anei to lo ti a hre theya an mi mu pa chu alandana tang chuan mi thiam hoin ataksa an zir chiang ti a hriat mai theya an zir chian pa chu athuak lam thlenga an khoya wangin an hriat na an hlo na chan chu an hre chuak uara Dr. Korfualvar chu an pahnih chuan hadunin an thil mu chu an dap kim viau maya jeka chuan tray chu la in chuata atitla a thom beng cheng an siama wangin an omna hmun chu ram sa tre thom maktak an hriat khan aron pan mayang ti an hlau viau maya film khur taka an om lai chuan mi pakhat Dave aron lang hlol mai Dave chuan ron pe ngal thutin jeka chu a khoi zal ngal dera
Katie chuan ron chan ve in Dave chu achak viau maya bong pa ang maya khosa in Katie po chu atuk zal le nga la Dave chuan tu tenge an ni zotin achunga eng thilchi ange anti an zota an mani ang thowa eng ma shalo an ni ashreng reng lo Katie chu man betin an do pa Katie chuan ama ang thowa eng ma shalo ani thu hrilin a in soifia thei rama Dave chuan thla in tlan chuana kong ngai tu ho zai an rela Dave chuan chuana kong a mu thu soin a in kal thu an soya thiam na changkang tak mang chawa hon thei ani thu soin an pathuma an tho ho chuan an tlan chu thei mai anin be sei bok anin biak boilai chuan thom rap om do kha an threle ta an om na ruma chuan hlim thlarap om do ron lutin Dave chu aron beya hlim thladum vek chuan zemin Dave chu atal boi viau maya in chan ngai na a om lawa wangin Katie te chuan an tlan chu sana Dave chu ron tlan chu ve tum ma se hlim thla chuan ruma nuk lutin athat ta ani Katie te thian dun chu tlan che zelin hlim thla chuan a ve zela mumanga ram huain min ang do hian an tlan chak theilo le nga la lau thong takan ni hlim thla po chuan man thei mai big lovin a ve zela Katie te chuan gate om na kha thlengin a in kal tlat sia Jack chuan chu chia in an tlan zela sel pakhata lutin hlim thla chuan Jack chu a hliam mana an hlim thla mu tak chu enga a om theilo ti an hre chuak ve bok Jack a hliam chu Katie chuan thatakin a en kol sakta ani an pani chuan wak chuak le in Charlie te kha zon mu an tuma an mani beitu hlim thla tak khan alo that ve to engma an thrabik lo basement a chuan chukin pool an muwa an tana hmuna pool lo om chu Katie chuan mak ati ve hle ketniak mu in an chui zui ngal vata in thak na room a chuan chui thlengin tuma an muta hau lo mai hruk puan nong tak chu Katie chuan la in an om ngei ti a hre chuaka Jeka chu mi pakhat hian ron khoi thutin ambarika ania Charlie te po an tomna hmuna tanga ron chuakin anin mule theita Katie chuan hlim thlamak tak an mani tha tum a om thu soin Dave a tha thu an hrila Charlie te chuan an lo oi sak du hau lo mai Katie chuan soi zelin Dave an chuana a mu thu soin kongka hondan khriat chu avat an ngai thu an soya an mani chu mi tu te emo in zirchiana ta na an man an rin thu soin finfiana ero engma anei big lo Defan a soina lam kha an vain an pana Def thu soi chau lo khachu in nga na dangwak an nei big lo kongkhar in kalniya an ngai na mun chu thlengin Def a soina mun kha ani an hre big lo wa chabi bor pakhat chu muchuakin kongkhar chu an honga jail ni om taka hian lutin cheina thlunbe Steve an muchuak le ta Steve chu an mani ang thowa hriatna hlo ani ve a engwanga an hriatna hi bo ringot nge ani an hre reng lo Steve chu an mani ang thowa ruk bo ani ti an hriat nu chuan Katie chuan an chu a Steve chuan apia loka meche pakhat an khungbe thu soin an boilai chuan ambarika alo kalbo daya akalbo ti reng an shelo meche pakhat an khungbo chu trong theilo turin aka tuam sak ania Katie chuan chu azalen tumin Charlie chuan alo rem ti lo viau maya nimasela Charlie thu chu oidu lovin chu azalen atum tho ani Steve ale Jeka chu hlim thlamak tak khan ron bein Steve atron that zara Jeka chu a in hliam lo hlau maya an mani beitu chu engchi ange ani an hresi lo an buain zona an nga tak zet Jeka chuan Katie chu ko ngal vatin an himnan eng an chia Katie a chantak Melissa chu hlim thla khan ron bein a that ngal bok an vain mun him eng omna lama chuan anin saseng ta ani Steve chuan ambari chu rek betin engwanga bibonge ani an zota ambari chuan an omna hmuna na thokho ang maya thi ve adu lo thuwa changin atong thadu vak lova ambari hian hriat nei ma se a hriat zong a hril du big lo Charlie chuan an hriat na chu nei kir le tura an tho ho dan tur angai tu a
an bona chan engma hrelowa tang angmaya an omna chan chu chui chua adu ani ke ti chuan an omna mun chu chip chiar taka fan chu avek arota an zona chana po mu thei nge a in be sei bok ke ti chuan thomno da na bom ni om taki mu in amit alatlata kongkhar nunga hian enge omang oti in je ka chu an zota je ka chuan supply thil engemaw vel an dana ani thu in alo changa ke ti chuan a chabi mang chuan an honga room chunga chuan lutin je ka rin angot chu alo ni hau lo mai lockers pariat lai muchuakin an file an muchuak ta Charlie chu computer programmer ni in Katie chu doctor ania Stacy chu finance executive ni in Jeka chu lawyer ani thin bok Steve chu misual jail tan mabak ni in Ambari chu model ani bok Melissa le Dave chu nurse ni in an omna hmuna na thok thin angin alo in ziaka an file mu chu atang chuan an ni na an hrechuaka an ni na hrechuak ma se an riat na abo tho awangin engwanga he hmuna omnge an ni an la hrechuak zo chuang lo ani locker chunga thomno chu ha in anin thlaka an ni na an riat to awangin an ril ru ha zual puipon akian san ve to bok locker chunga chuan silai le light lo omin an la a devan a soi chuana kongkhar lampan chuan an kal le ta ani lau thong taka an omlai chuan phone ri an hretlat mai an phone ri hriat na lama chuan lu an han tuma ni ma sela an lu thei reng lo am bari ruma chuan lutin alo khosan wom viau maya an omna ne na khai kin chuan room nuam taka alo om bi ka ni dokan le dar thalang thlangin an chhop sak bi ka misual te po hian model hleitling do chu an lo duat do bik ani ma na Ambari ruma an omlai chuan phone ri an hreleta phone ri an hriatna hmun la chu ambari dar thalang chung lam atangin ania Steve chuan dar thalang chu kap ke in an lut ngal vata Katie chuan phone chu chan tumin a chang man ta hau lo mai callback tum ma sela signal chu abo ngal veka tu ten nge ron biak tum an hrebik lo an omna room panga chuan thisen kai an mu chuak thuaya in beina nu ma ani nge ringin zona dang an nei le ta Charlie chuan computer chu khoin athiam alo la theihil big lova computer mang chuan an omna mun chu hrechuak thein psychiatric research facility Dr. Frederick Menjara Enkolani ti an hrechuaka Dr. Frederick chuan Katie le atrian te chu experiment ti nan amang ani bermai Dr. Frederick chuan khol pakhat muchuakin mihring hriat na athai bo thei thina ril rulama harsan anei te en kolna tur khol siam chuakin a khol siam chu that le that lo test nan Katie te hi amang alo ni ya a khol siam chu thafam kim tok lowin mi hriat na ero athai bo thei thung Dr. Frederick patient masaber chu ambarini in a khol en chin nan amang ti an hrechuaka Steve po chu mangle in a experiment nung ber chu je ka ani ti an hrechuak thei bok computer chunga thil om chu hai zelin Dave Melissa le ama Charlie chu facility staff an ni ti anin hrechuaka Katie file chu om ve hau lowin an bona chan chu an hrechuak to a Dr. Frederick an zirchiana tan arubo hlom ani Katie chuan an tana hmuna tanga chuak tur chuan chung lama lon chho an ngai thu an soya chuana kongkhar chu electric manga a in kala wangin hondan ngai tu an ngai thu an soile a Charlie chuan computer manga hon mai thei a in be sei lain computer pahni tal amamo tur thu an soya network a om lawa wangin computer mangpo chuan a hong thei kher angem an hrebik lo Steve chuan limthla rap om tak khan enga abe thei lo thu lo soi ve in eng an nei chung chu an him thu alo soi ve boka Dr. Frederick le a staff te zongzong that tu limthla chu tha dan an hrebik lo Charlie chuan network nei thei dan chu hrechuakin kongkhar chu alo hon sak tur thu an hrila network an nei thei lo ani po in lepa computer pakhat chu lo on sela a hack thei chuan kongkhar a hon thei tur thu an soya computer pani mang chuan engkim ti thei a in be se ani ama chu inda khamin ambari po chuan Charlie bula a om tur thu a soi ve bok
midang ho zong chuan chuana lam chu panin Charlie le Ambari chuan an kong an hon sakanga an thian te tan an nun an hlan don ani Dave thina hmuna khan vakal le in aruang an mu zo ta hau lo mai mi thi ruang pakhat ero lo la om rengin ke ti chuan experiment atan mi pariat chi an man thu khola tang chuan a re chuaka an ma ni la an vain putara ruang nen chuan pakua an ni boxi an zinga chuan Dr. Frederick Atana thok an ma ni bumtu a om ve ti a re chuaka ni masala tu chi ange ani a re big lo Steve chuan Charlie chu arin hlel thu soin Katie chuan aring hlel ve chuang lova an zinga hian hriana hlo ve lo mi pakhat an om ti ero an re chuak to ani Steve chuan Stacy chu roi chuakin Charlie chu an ring lo viau maya ring lo hle ma se an chua theinan Charlie chu network on sak an ngai sia Stacy nen chuan an chuak dun ta ani Katie chuan putar ruang chu zirchiangin Jack Robert ani ti a re chuaka Jack chu ring hlelin zo na a zo tranta Jack chuan thlamak tak chu Jack Robert tharawani thu soin Jack anga in soi hi tu dang ni lovin Dr. Frederick Menzer lek alo ni ya a khol mu chu chu thatok lovin hlimthla hlo om tak a siam chuaka chu hlimthla chuan midang ati nat lo nan bom chunga chuan an vain atan tir ta ani Dr. Frederick chu in puang zelin Katie chu anu puyani thu a soile ta nga la Dave le Melissa chu a hnuai na thok thin ni in a experiment chu an pompui lo wangin Dr. Frederick chu an Melissa chu khung rangin Dave po chu a khunga ni masela ama po chu talbuain hlimthla awangin sahimna ama mo ve ani a experiment ti chu akal sula wangin engkim a boi zota ani bermai Steve ataka ron kirin Dr. Frederick chuan alo be ngal vata Steve chu azal ngal der mai Katie chuan Stacy chu tlan chetura hrilin Dr. Frederick a pasal ni bok chu ni khoshalovin a khoitluwa Charlie te pon network thata chu lo mang tangkain kongkhar hon an lo tum ve bok kongkhar an hon theirual chuan eng chu ran top vekin Charlie le Ambari chuan pul lam an pana hlimthla khan ron be thutin pula chuan an zuang luta Charlie chu chuakin Ambari chu chuak ve turin an kova Ambari chu chuak ngam ve lovin hlimthla khan lu chilin Ambari chu athatta ani Charlie chuan lo en rengin Ambari chu hlimthla khan an wai bo ani bera asahim na mun tur lampanin chak takin atlan chuak ve bok Dr. Frederick chuan Katie le Stacy chu manin akhung rang ve ve a hlimthla khan Stacy chu ron mu in bom pakhata hian akhunga Katie chuan puitum viau ma se a pui thei big lo Katie le Stacy chu chuak thei lovin an tang ta ani Dr. Frederick chuan chuana kong chu hon tumin tlan chu atuma Steve Khan ron be thutin avita ni masela Dr. Frederick chuan kapin Steve chu atluwa Dr. Frederick tlan chu atum chu atha tak thlarau lung oilo hlimthla chuan ron bein abul tum tupa ber Dr. Frederick chu athatta ani Katie chu tlan chuak thein Charlie nen chuan anin mule hlau maya tlan chuana kong chu dapin an light mangin hlimthla chu an beya an tana hmuna tanga tlan chuakin hlimthla po chuan a zui ve nga la Katie te chu pha in atha ma in ni aron chuaka hlimthla chu ni enga dam theilovin athia Charlie ale Katie chu an tana hmuna tangin an tlan chuak theita ani